Awle thirtute zavaiin chibai ka lo buk leh vek cheu a tunah hian hei kan hmuh ang hianin theiriat kawng chung leh kawng hnuai lamah hianin lei min thar lam tunlaiah a awm leh tlat mai a ahh tunah hian kawng chung lampang zawk kha a ni a hei kawng siam thar kha a ni a khi khi lai khianin bike an rawn innawr thla a a kawng tawn tirah hian lei min kha a awm leh tlat a ah kawng tharah khan maw chu chu four wheeler tan khanin kalna chance kha a ping leh tlat tawh a nih chu two wheeler tan chuanin innawr deuh chung te chuanin kal dan dan te kha chu a awm tho a ah in lo hriat atanin tiin ka rawn dah lang ve leh a hei hi thenfai la ni lo deuh a hei a minna lai khi maw tiang khan kawng chung siam that ni mahse la metal lo anih avang hianin a nal em em a two wheeler tan pawh ah puitu neih loh chuanin mahni a tlan harsa anih chu maw a chho lampangah te pawh mahni pawh keipawh ka accident tep a tiang kha kan nia chuan hau tak bawk anih chu maw kal hi hei an ni pawh an rawn innawr thla ṭek ṭek mai a ah tute nge pawh ka hre chuang lo a pu Henry te mawni leh khi. Ah chuan hei tiang hian helai hi min leh tlat a helai kual chho hi maw chuan kawng thlangah hianin kawng a tlang hrih a tunah chuanin ah a minna lai ngaiah khan tawlh reng mai a maw hei aw hei tunah hianin an ni pawh hi hei harsa deuhin an rawn chhuk thla a ah a hlawm em em a ni kawng hi maw hei Vicente te nupa an lo nih reng hi. In hah tawh em? Thih leh dam karah ka la ngai a tiraw kan veng kawng hi chu buaithlak em em a ni. Eee nim lah keipawh ka accident tep alawm khilai hian ka tawlh a maw. Umm chuan duh thu leh kawng rawn tlan chho tur an awm bawk a. Hahthlak ngat ngat khawp mai a. Umm tiang kha kan ni ta a ni. Aw kan en ang kan en ang tluk hi e a hlauhawm thei em em a hei hun atang hian a rawn tlan chho dawn bawk a kan en leh ang kha kha aw ah kawng hi nia engtik ah hian nge maw kawng tha hi kan nei ang tiin kan thlir kan thlir a school naupang te ke ten kan chhuk thlak a ngai a a then te chu school te an chawlh deuh te a ngai a kawng thlang a pin chuan kawng chhak lampang hi chu hei ti hi nia khilai pawh khi lo min thar leh a ni khi khi lei vum thur khi hmuh em. Chuan helai atang hian rawn tlan chho dawn a ngin an tawn ni kan en ang aw nal riau a kawng hi maw khi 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 an tlan a an tlan a an ngam khawp mai ruah hi a sur lohna rei ve leh deuh tawh a tukin velah hian maw tiang kha nia. Chhuk lampang hi a den bik a hei kawng hi hmu em a nal lutuk a maw hei kei pawh nimin ah khan khilai hian ka tawlh liam ka tlan phei tep a khamah khian chhan chu umm tawlh zawt kha awl nih chu tihian two wheeler te pawh hi mihring nena intawh pawh hlauhawm a min rawn sut chawrh ang tih hlauhawm a tum lohna lamah hian kan tlan thut zel nih chu hei hi pawh lawk aw tikhanin innghah thin a ngai a ke kal tan pawh den tho a two wheeler tan te pawh den lutuk a hei helai te hi min belh leh a hei hetiang a khuar a maw khu lam atang khuan an lo chho a kawng kha in ken thiam a ngai nih chu chhuk leh chho hi maw aw tilai khu tlan duh hi a hlauh em em a aw nal lutuk a nih chu maw nal lutuk a in nawr pah hi a ngai a nih chu min tih pawh min nawr chhuak a a ke khu in phiat nasa em em a a hlawm nih chu khuar a tlan luh lak chuan aw aw brake hian a man tawh thin lo maw kha kha a ni hlawm lutuk a nih chu min rawn su chut ang tih hlawm. Tumlohna tam deuh han tan awm a maw a inpaih thin a kei hi maw den em em mai a ni tikhanin a en nawr chhuak hram hram zel chu nia hria a sira lo ding pawh hlawm kham lamah hian kan tlan thut ang tih hlawm a helai hi lo tla leh hlek bawk a hei helai te hi maw tihian kawng chung siam pawh kha lampang hi a liam a tiang khan kawng chung thar pawh hi a den ve tho a nih chu nitin a tei vak tan chuan fimkhur a ngai em em a ni hei pawi tawt thla lo ang tih sawi theih lo maw kan en ang aw ah a ke hi inphiat duh lutuk a tiang nal ah hian maw den em em mai a ni chuan ah tiang khan a ni a fimkhur taka tlan a ngai a ni. Ahh expert tak tan pawh a ke a inphiah miau kha chuanin a buaithlak thin. Tiang khanin kan kawng chung pawh kha tiang hi a ni ta a. Chuanin kawng min thar ti mai ila ah han khi thar a han min thla thar em em hi chu awm lo nain a min tawh sa hi a tawlh a tawlh a kawng thlang pawh kha kha ni ta khi pawn chhuak hlei thei lo aw tunlai kan boruak chu khatiang vel nawk nawk kha a la ni e chuvang chuan theilet a rawn kal tur te chhim lampang leh hmar lampang ami te in lo hriat atan tiin. Kan kawng dinhmun kan rawn update leh a helai hi helai hi a zau ve reuh maw kawng tharah hian khaw khawlai chhuk teh khu buai thlak lutuk a helai teh khian nal leh bawk a khi an la rawn tlan ve tak tak hlawm a ah two wheeler tan hi chuan a nuam ve bawk a chuan ah tunah tak hi chuan kawng hnuai kha a tlang tawh a. Kan lo la vel ham ham hlawm ang e fimkhur ru aw nal teh mai na hei hu lai khan tlu thla deuh rap rap ula ka ti hle mai nal lutuk a nia chuan hei han hawi kal dawn e e e khel tur ho an nih hi Theiriat HPC mi Eh, eng in tum dawn? Thaizawl nen inkhel dawn nih hi hei. Inkhel tur ho eh footballer ho a rawn tlan a nih hi. Umm ti tlan ro le lo lang chu in tlu nge tlu lo. Fimkhur rawh u muang chang khan tlan ula aw. Helai te pawh hi hei eh an thiam hmel khawp mai khi. Han la phawt ang aw an chhuk thla lai khaw aw. In rah khalh thlak a ngai maw tah hian kan kal ve thin chu nia umm in pawh pui te in nawr pui te a ngai thin a kalpui neih loh chuan tan hrep a awl mahni chuan maw tunah hi chuan ruah sur lohna rei tawh deuh a a zia a nih hi ruah sur hlimah phei chuan maw kham phei zawng te an awm zel mai a maw khu khu pawh a tawlh thla dawn. A tawlh thla dawn aw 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 tum loh dan dan hi kha lo awl riau maw thin a chhuk zawng hi hlauhawm a chho zawng hi chu a in ah nge pressure han pek nat deuh hi chuanin kan chho ve ulh mai mahse chho zawng pawh den lutuk tho ke inphiah laklawh chuan. Buaithlak em mai khaw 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 kan en tluan thak ang aw rawn chelh pui a tiang khuan in tlan peih chuan he lamah chuan tlan theih reng mipa tan chuan a zia zia hi a awm a hmeichhe tan hian a den zual bik a maw umm tiang vel kha kan ni e kan khawvel tunlai kan boruak chu. Chuvang chuanin kawng hnuai a tlang a ping chuan kawng chungah chuan tlan theih teh meuh meuh two wheeler tan chuan mahse fimkhur a ngai a nih chu. In lo fimkhur anga fimkhur takin che sual loin a tlan ve theih tho. Aw chuan kawng hnuai kan en leh zuai zuai anga kan en zel anga hei kawng thlang lampang kawng hnuai kan buai fo na thin kha enge lei min thar lam te leh a khi thar te kan tih ang aw a awm em mihring tana tei vak te tan kawng hlawhawm awm em tih kha kan han en dik leh dawn a ni ah zawhna te kha awm ve thin a lei min thar a khi thar te awm em tih kha zawhna kha awm thin a hei helai hi kan kawng bunna hlui kha a ni a chuan helai hi chu motor a kal thei tawh lo hmak a khulai khu a bunna kha a ni a helai hianin ih kawng kha a khi kha kan ti thin a kawng sir kha maw kawng thlang lampang tana hlauhawm a awm em tih kha kan en dik leh dawn a ni khu lampang hei helai hma a khi kan tih ve thin kha a ni ta chuan. Mahse khi thar engmah a awm lo a hlauhawm ang tur kha maw tunah hrih chuan han khi kau heuh huau ang kha awm lo nih chu khu khulai khu thenkhat tam tak zin vei vak hi tun thleng hianin an rawn la hre lo nih chu helai min hi maw then chu mahni tleirawl inphur pawh kha ka nuih zel tuk a scooty in an rawn tlan a pahnih kha inti pah deuh khan nge mipa kan nia lo awm leh nge kan tlan tlang theih loh ang khan tia kan lo hrilh hnuai pawh an tlan ta chuan an rawn tlan let leh a. Eng anga mipa tan pawh khan tlan tlang ngaihna awm lo nih chu maw helai chu khati ang kha kan ni ta chu chu hei heta a min hnuah pawh khanin a rawn update khat deuh a a min leh tawh a nih kha maw. Mahni pawn a min leh tawh a hei a rawn tlang te sawn a rawn ei hek leh tawh a khatiang kha a ni a chuan khu ih ih a min belhna han han min belh kau thar em em hi chu a awm lo a helai dinhmunah hi chuanin amaherawh chu chhak lampang ko pang khi a la thla zel ang tih hi a hlauhawm thin a tunlaia kan buaina em em chu saw saw lai saw lai saw a ni ta a ni ih saw lai saw an khuh ta mahni khan fur hma khan an rawn khuh ta sawn net ang sawn maw mahse ih khang khuh pawh eng ang pawh ni se he lampang atanga a tawlh kha chuan ten a nek thla ta vek a khulai khu nia ah kan buai reng na thin kha chu nizan maiah te pawh kawng a ping a tukin zing lampang hei vawiin hi ah june ni sawm pakhat a ni tawh a vawiin hi june ni sawm aw ah ni sawm pakhat a nih chu june ni sawm pakhat a ni tawh a. Khaw khu lai khaw inhmuang a traffic police duty te pawh khuan awm a helai hi fimkhur a ngai em em a ni tiang khanin kan ahh eng nge kan kawng te hi engtia rei nge kan tawrh tawh inhriang a kan rawn up keimah ringawt in a ka update atang pawh khan kan tuar nasa ve tawh em em a ni kawng hi ah tukin pawh kan fate school an tlai phah a ah kawng te kha a la clear chiang si lo zing zanah khanin motor eng emaw zat a dang chat a ah magistrate lampang atanga thuchhuah khan. Ih zing lampanga clear tur a tih kha a ni a chhan chu a tifai tu te tan pawh khan a him lo ve thin a nih chu lei kha a tawlh reng bawk sia ruah a sur reng bawk si a kha vang khanin a a tifai tu te tan a hnathawk te tan pawh khan a nunna tan a him loh avang khanin zan lamah khan khaw thim lai kha chuan clear kha an rem ti lo a chuan ah khual khual tangkhang te pawh engemaw zat an awm a nih kha maw inhriang a nizan lamah an riak a. Chuan zing khawvar hnuah khan tihfai a ni ta a ni chuan an lo clear a ah an intlan chhuak a he lampang leh he lampang hei traffic hi pahnih traffic police hi pahnih an duty a khu khulai mi khu traffic police tho a ni a eh in hmu em hitachi bula mi khu chuan saw lamah sawn pakhat a duty a chhan chu intlan chhuak ngai a nih chu maw pakhat saw lam atanga a rawn tlan a an in ih ih sul pel khan ah eng nge lei min te kha a rawn thleng leh thei a nih chu kha vang khan fimkhur thu hlah tiin ah he lampang. Ah thuneitu lam tanga ten ah traffic ah duty te kha pahnih an rawn dah a tikhan an intlan chhuak a nih chu maw kha kha vawiin nia kan dinhmun chu a ni deuh mai a ih eng nge kan dinhmun hi a dinhmun khawp mai a ah eng nge ihh ping thut thei reng dinhmunah kan ding a nih chu maw hei kawng a ngaihawm ve hrim hrim e tiraw nikum lamah kan update nasa sia hei vawiin kumin chu ah ruah fur te a rawn ni dawn chauh tiang khan kan han tuar chho leh a. Helai ah tan tlang thin ah zin mite ah tan te pawh a hriat atan tiin ka rawn update chiang kuang a saw lampang saw ka kal lem lo a saw lampangah pawh sawn ah heta kawngpui han khi thar em em hi chu sawi tur hi a awm hrih lo a chuan he lampang a chhak lampangah pawh hian a awm hrih chuang lo a khi lampang high school tlang khi ah kan en ang a high school tlang a ni tawh a khilai khian high school te pawh a lang vuk tawh a khitan tang phei chuan tah pawh khian ah eng nge. Han khi thar kawng pheiah khian han khi thar em em a awm lem lo a nih chu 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 helaia min sa tawlh tawlh hi ah a buaithlak em em a khaw inhmuh ang khuan lung lian pui pui te pawh a la awm a maw ta thei dinhmunah hian a ding reng a ahh lehlamah chuan tlem a a hma ni kum aia a him dam theihna zawk chu kan sawi ang a kawng khu a zau tawh a nih chu a kawng khu a zau tawh avang khanin ih lei kha han tawlh mahse ih eng nge han ti huk ang kha a awm tawh lem lo a. Tlem khan a zia a mahse kawng a hnawh phui kha chuan a buai thlak leh a a zia han tih khanin a hlawhawm lo e tihna kha a ni lo a eh lei tla huk huk ang kha kawngah te khan a cham vang then avang khanin ih tlem kha chuan ih delh in delh hlum ang chi kha maw in delh phui vek ang chi kha a awm lo ve deuh tawh a kawng zau na na kha chuan khaw inhmuh em khawng te pawh khaw la tawlh thei vek an nia a buai thlak a nih chu maw awi a buai thlak a ni tawp mai a ni. Sawi tam vak ngaihna pawh hi ka hrelo a min ah hi a zau tawh em em a a mual min deuh hian a min a maw chuvang chuanin zin vei vak te kan lo fimkhur thiam theih nan te kan rawn update ve leh zuai zuai a ni a hei vawiin nilai ni a ni a ah nilai ni june ni sawm pakhatah hianin theihpatawpa kawng clear a ni tih kha kan sawi ang hei tunah tak phei chuan ni a rawn sa a nimin tlai te kha chuan mang an thlak khawp khan a ber a zan thleng khan maw ah a englo a ah an buai a chuan tikhan thim ah an han ti tawp a kawng clear kha chhun eng ah tukin zing lam an han tan leh a chuanin kan hriat leh tur chu ah hei serh theirat hi ih heti hian khua hi a phei ta sawlai zawng zawng saw la laih vek tur a ni ta a ni kawng pang. Chho pang khi maw a laih phei vek tur a ni a amaherawh chu kum inah chuan fur chhung chu hemi lei laih ang kha ko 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 pang laih kha an chawl tawh dawn a. Ah chuvang chuanin a min thar lutuk hi a awm lo turah a ngai a helaia hmun hma min sa hmun lai bik bak hi chu khak hang te kha kan sawi tel ve hrim hrim ang a chuvang chuanin ah hmun danga lei min lei laih thar min tih ang kha chu awm lo deuh turah a ngai ila maw an laih loh kha chuan amaherawh chu lei nghet lo sa min tur erawh kha chu sawi lawk theih lem lo a chung te chu ni ta ang se ah chu chu vawiin atana kan rawn update theih chu ni ta ang se hei aa khai la an la thawk mup mup mai a khaw an la clear mup mup a maw kan ahh kawng fel fai tak hi chu kan la nei har deuh mai thei a helai kawng phei chu in hriat ang khan saw lamah diversion ang kha siam ni ta a kha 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 mi an rawn divert na pawh kha chhuk chho em em a nal hrih si a tlan te tan fimkhur a ngai em em a ni tikha ka rawn update ve leh duah a nih chu aw thlir tute zawng zawng zavaiin ah ni leh phawt ule chuan lei min thar hi a awm belh zel ang a ah a ping an tih chuan helai hi a ni tlangpui ang tih kha in lo hre tawh mai dawn u nia a zawng zawng han update kha chu ah a theih tawh loh maithei a keima channel tang chuan midang channel tang update tur te pawh an awm tho maithei a ah chuvang chuanin vawiin chu chiang kuang deuh hlekin ka rawn la ve leh anih chu umm khu pangpar khu mawi turu khu khu eng nge kha eng par nge kha mawi tawp umm bai bai leh vek phawt ule.